Ole chibai le vekule pu editor avoi khannan kan lo au ve tiang kan sarkar shon me khian za in kan be sei phak lo ma se kan lo shon to party pani ti ai chuan nei tu dik tak mel kan hmu chu ni lom ni ga ti kan party lian pani te hi chuan tuna an chet dan en hi chuan an kuta sarkar na da le chu mipui tamzo khi chuan kan tum hmel ri lovin ka hria mi soisel ringot buai pui lo hian ram siam thatna tur policy tha le ti takzit na thinlung nen ram tan tran han la thar che ti hi kei thingtlang pa hian ka fui ve na ni e ma teipu chalfil bial pa pu editor mi pui a o kaltlang hian kan ram le khotlang le ko hranta na thatur nia kan hriat te kan the khom tel tel thina chung zinga chuan zu chung chang hian soya hlo hle maya apoi mo reng boka mi then khat chuan zu tha hi sarkarin zuar mai sela zu in mi te ta na him zo kangan ti ya mi then khat chuan christian ram kan ni ya eng ti kong ma in zu zor hi a thiang lo bible kalani ti ya ngai dan het tak nei anom boka hemi thu a hian ka ngai dan ka ron tho ve ange ziak tu pakhat chuan thil reng reng hi akeng ko tu a zira danglam theiani tina siaka hi kapom zong takani zu hi ain thiam tan chuan thil hnok sakani lo taksa tan po tha a isu angei po in sakramena tan abuat se ni kha chuti lain keini mizo te hian kanin thiam lova kan chiat pui ta ni mizo te hi namnau pang kan ni ya kan ngai to na po apon langa kan chapova in ti ve kan chinga chu wangin zu tha po inila kan chiat pui thowang tin zu tha hi omma sela zu thalo zuar tok chu anom thawang ti hi karinda nani puholan azung chopa phoro atiang deuh khan zu le drug zuar tu te chu sarkar hian wanted mai sela a report theia piang hnena cheng singa tanga cheng noi khat loman siam sela mipui tan in hlo phak na thata ka ni mai dona kan zawain police fel tak kan ni mai dona ni rui thei thil zuar sarkarin aman te chu kumsom chung lungin tan le cheng noi khatemo choitir ni sela rui thei thil zuar te chu an tom tok tok mayang tuna kani nomna dan ding lai hi chu miswal te hian enga ma an ngai to lo rui thei thil tirem tur hian police le excise te hi an tok lova NGO le CBI te po an tok zo lo kan zawaya kan tandro langa ya chumi tur chuan rui thei thil zuar tu te hi wanted ni ro se thil thadua kan sarkar shon to congress le MNF te chu ZPM sarkarin mipui beisei alo phalo hle ani chuan a dota sarkar siam le turin anin ring ve ve a thil ni om lo po ani ha om lo ve ma se keima mimal ngai dan chuan kan sarkar shon to pani hi chuan mipui ngai nat an hlo le thuai beise harsa ka ti an aw hla ber po ZPM soichiat ngor ngor ani maya ramta na ma chop chuanom tham soi turan nei lo ve ve tun din hmuna hi chuan sarkar kan hron ngun lutuk te a beise na thar nei le ai chuan BJP hanin chin hi mipui ril ruwa ate lo riawina hriat congress le MNF u naw te u in zorna rin tlak chop chuak te u sarkar ding lai soichiat ringot hi zong in ngana tling pha ni na lang love RK sanga pu editor Zoram Mipui awo chibaile tun tum chu zirna lam kha naw pui ve thung teang ama sa in tun kum chu zirlai bu sem turin sarkar lam ain pe atonin kalo hria alomom don khop mai zirna lama mason na aw mek rual hian education policy tharalo chhuatak wang hi nimo zirlai bupia lam thil zirtir tu te ta na online manga chumlo chatlova ngai ven le ti fel deuh renga hi atam ta hle maya he hian zirtir tu te ti boi thei khom mai
zirlai te ta na tangkai na nei chi chu nivek tho ma se zirlai bu zir tam tok lo na thlen thei don tlatin alang hun spare thiam lo phei chuan zirna ti kho bo tu zo ka atang zok hlau thei oma sin te ka ti ve hial en tir nan backless day ipti a lo ni ti te life skill nun ho dan thiam zir tir na ti te wait land day le dang dang te thil neu neu tam mai heng zirna in bi tel mithiam te kut chuak tam tak te hi a thalove kan ti na ni lovin no pang te ta na lo lakai tu tur zirtir tu te nemo education lama ho tu te nemo main subject aya an tui puilu tuk chuan zirlai no pang te a zirlai bua in sorbing na ati dal ve thei don ngei na langa dik tak chuan educationist ten du taka an duan ngei no detention policy fail theilo emo pol ngai thut tir lo te kha man kumloka mithiam te thovin zirna ta na hong thalo harmful effect thlen theianga in an hno le ta tho chu ni kha zirna lama mithiam ten tun thlenga an lafak CCE continuous and comprehensive evaluation po kha kan lakai fu zo lo acha chu ni kha tuna zirna tranpui tu thil thar chang kang le dang dai tak tak ronin ka puk cho chhojut mai te hi hun khoral lo theyang bera lo la kai dan kanin zirtir vat lo chuan chang kang ang reng takin chuanop kan hmabak thei hial mayanga tiangai tua thei nun ho dan thiam zirna ti te hi a hlimom rual rualin a tak taka chuan school nau pangten nun ho an thiam le lutuk hi a boi thak lek lek zok thin engpo ni se zirna lama mithiam te chau chhuana ni se a theory le practical in ka rama lem kanin chan siak chur chur mai zok don em ni yang don vela Zoram Mipui a o dam reng ro se pu editor Zoram Mipui a o a hian karonaw ve tiango ole ZPM sarkar chuan kumhni na han thleng tan ta a budget se son sang ni somni pali tanga sang ni somni panga an han nei meu chu ZPM sarkarin ramta na atak taka an hmalak na te alo langa awan ro pui em Zoram Mipui hian I chik chiang angu o soi sheom tak han soi shamila Congress le MNF sarkarin kum somthum pasari ayare minlo shwaina atakom lo sarkar na ani turang ni lo hi awan lo tam em opposition tan hi chuan za na chang khria ni se chu za vingving na tur awan tam em MLA ten thil tha tin reng mai an han zota chu po kha po ti ten an han tia kum somthum pasari chunga an ti theilo te kha kumhni po la tling lo ZPM sarkar chuan tam tak chu an la timhan big lova MNF le Congress ji alo langta a mipuin anei thei hau lo le antana poi mai tur chu ka du sakna wangin kan shilnon veange adike modik loemo pu do male a cabinet te ti hming chia tum ringota until ti apiang an social ngar hi Zoram Mipui hian an zia diktak chu sesona kan lo muchiang hle ni kha opposition singa senior deu purin tluanga hi han soi langila pu doma chungchanga ron soina lamola pu duwa tongtai mel nen lam bible chang mangte a an vom du mai te kha tu fing chuan mia chuan a ril ruwa langa piang se chuak thin alo tia adik mel khom mai tok don mai se tun mar sang ni som ni panga se sona tang hi chuan a rei tial tialanga ZPM hi mipuin kan pom tial tialarinom Congress le MNF sarkar hian kum somthum pasari chunga ram thil tak tak an ngai sak lo zia lo langa ram ta na thil tha pas na an tel du lova ZPM sarkar ti ani chuan dodal an tum hrim hrim hi ram shwai le tlak an ni lo zia sesona an ronin pho lang ta a Congress in tharum thoin an zia an tilang le taboka Zoram Mipui teu I harangu opposition te pahni politics kheldan hian nampoi an khoi phani Zoram mangai ve a ruthi pu chingchip Serchip district
khai le ama sain du sangna chi bai ve kule kan ram ro rel a zo le ta a kho har thlak ri mai lom le hetia ro rel lai lo mu te hi thave deuh chu kan ayo kan thlan kan MLA te din hun te kan lo khriat thei pha kan biala tanga kan thlan chua hi ataka ramve tak tak nge ania he din mun zaom tak lua ve hrim du wang ti te mani ham thanna thlir ran an niem ti te enge mo chen chu a hriat thei ome tin min zir pei tak tai matak mani bial chau ni lo rampum ngai tu mi aniem ti te thlengin a hriat ruak thei bok ome chu lo lia chuan a phong vuan tu minister zinga mani department chian pe le pe bak lo te smart le mal lo deu te po kan hre thei bokin ka ring mipui mimir te hi chuan tun sarkar hi anin zorna ang nge in a tha zong in an dang lam tura kan nga ya kan te na po asang ti hi ZPM party le sarkar hian thei ngil lo ram se kan du sarkar ma sa point an ti lo ti mai kha chuan lama hmang lovin mipui ten an ni chu an ti tak tak hle mai a soya soi lovin na tak tak an thoka ni hi kan ti thei tura anin buat sai sau angain ka ria bai elen ralte chi bai le vekule ti hian ke ni ang mi mol hriat na nei tlem point sarkar tha te phung nia hriat kan han nei ve a dik bere po ka ti chuang lo chungin kal sa huai thingwon ve bur thin eng sarkar po loading se kan ramamo bulpui bernia ka hriat chi thum kongpui tha te power nei tha te le eile bara in to del te hi han a chil bur mai sela ram mi pui te chu kan lo main ka ring in kalpona kongpui hi han thapot mai sela thingtlang lama kan na thok mi te thora te chu khopui lian zo ka te tirala suma chantir the ani chuan a hlu em don ani sarkarin kongpui a siam to chuan a mi pui ba ti ma son chiam angai than pa to lova an mani chuan ma son na lam kong chu an ron zo ve to mai don ani el thlir vela khai hangai nom le pek hle mai ole khati zong kha thun tumata na kan ngai thak thei chu alo ni le ta a thu tho tu te zong chunga lom thu kan soye thuron tho zel ro khai